India mar chaklama Riverdale khomoi tak mai chu lo langin Sarjon Riverdale an kumsang khajakwa sompalia adinania British hawin Indian oplai khani in Sarjon chu Bombay lama posani nuwa khochung nula melcha sitara zona awai zuya relote a in nayin fa palingot an neng heng ni nikhatchu sarna lal fa panen an ramwaka tlangram hun shing chamtul meile luiluang te han hu chuan alunga lenin azuna awai le ta anibera sarna lal maharaja hena asum lo kholsa zongjong te chu valanin chulai ram chu aleite teya atha chongzel te tan le British le Indian thlapol Anglo Indian santi te tan khwadin zuin India inzalen na amu nuwa po ani ho hi chu omzui tarengin Riverdale chu an omnang heta an ngai mi ato ni Riverdale khomi te hian tun ma chang to achin dan chan an lo nei to le an kho choi nung tu ni an ngai chu an kho chung hun leili lai taka Green Park kan ti hi nia khono bangte chuan kumnga an tlin vele Green Park a hian thingan phun zia china khwalzin te hip tu berpo ani fo chin rengani Riverdale tlangwal Archie chu lo lang vele in ani hi music lamatui em ti zok zok lem lo chian te ngai sak thin tak mi nia mangai na semzai lama po adwai vak lo ni turani an school mate chemel chale lar deu te chu a date kim deu vekto du deu big le ngai nat bigero ane nge ya an chen loka Betty Cooper hi atete changa chianu ni in no nap mai le zirlai thiam thei e siam thlenga doi lo tak mi zong zong ina an ngei nat em ania Archie po in har satna anei deu chuan apan chot thin chuti ralin Betty chuan aduru ve rengani tila a she hau lo thung Betty best friend le Archie bial no ni lai mek Veronica alo lang ve le a ani hi Riverdale pa hausa Mr. Hiram lo chafanu nei chun ni in ma ni lu zo le in ring tok tak ania mi hausa fanu ti taka adu apiang nei thein thomno bazar nan te party nan le a chian te tan po ni se apa sum chu a chen ham mai thina ni London lama kum ni lai bowin aron hole chu party a bot se ngal panga an chian ho po an ron kal kim viau mai Jackhead Dilton Reggie le Archie te po an kim chap to a Veronica chu nal takaron in chein Archie ne nanin hu vele anin kai shanghal chata London lama changa aron hon music CD te chu a han present te ya Archie ti lom dan chu thiam hle in anin du ton na chu alangai reng ni na lang Reggie la chu alawin rol boy ve sek ani hi an chian pa ve tho chu ni na a Archie elpui berni in an kho newspaper factory nei tu pa fa pa ani ya fiam thu thiam le Archie ang thowin nula chai lama po adwai lo hle Veronica chu Riverdale ha ya mi pa ho chuan helron lui ma se Archie ti lo chu a thin lung chung ril fan zo tu an meu lo ani ber chuti rolin Betty ero hlimhmel apu thei viau na chungin Archie le Ronnie te lam don zak chu a thik ril ru hlea Veronica London lama akal bo wang khan Archie ne na anin kar chu a top to tura anga ya masi ala top lo ti chu heirual ani silo Veronica pa Mr. Hiram lo chanupui Harmony le Riverdale Council Leader Mr. Dawson et chuan an ruang na thar an lo soi ho meka Riverdale Green Park a ngai mei chuan an khom ma son zel nan le ham thatna an nei deu theinan hotel din chungchang an lo soi ani sumlama chuan har satna lo ma se Green Park Berkhera hotel din tum chu dodal tu an ngei don ti po an shet sianga Mr. Hiram chuan Dawson hena a council member ten an thlop theinan malamei turina tia an project thara chuan a minglam ri kero arem ti ri lo thung Archie chuan Riverdale anun pum man chu du lowin London lama college kal chunzom atum thu apa hena chuan a shila apai ro chuan arem ti chia lo mase Archie chuan a music career tan thleng pu a akal ngei angai thu a soitak molmola chuan afapa chu arem ti pui vele shamani zanlama Ronnie nen chuan an kho restaurant changkang bera inde turin an kala London lama college kala tum thu po ashil vekani Archie chuan lufer bun lo wangin alu ve an lo rem ti chia lowa
chuta Ronnie chuan apa phone zewin engki ma fel le ngal ti chuan anin hmu lo hlana anin ngei zia te chu bia thu in hlan mol molin Vernikai chuan anin kar chu angai te a bultan thatle adu thu shila Archie po in chang lem lawin a khivar var mai lelama Betty birthday lo ni ve che in a chian te zong zong chuan an thengil sakta a angai man to a mase zan lama an ron surprise thut a hlim viau rualin Archie tel ve lo ti a shat chuan a hlim na chu a fam kim le thei ta lo Archie and Veronica a thla hnuwa a ron hole chu Betty ron tlo masate te in restaurant lama an thil ei te khan a por zo vak lo nge ni Betty ne na chuan a ril cham thu le ei tur chete tal siam sak turin a ron nge na Betty po chuan lo khong ei vele dewin a shwai lut le tange nge a ei tur siam mol mol pa chuan Veronica ne na anin kar chu a zot chin mai maya Archie chuan an ni to lo thu lo changin ei tur chu room lama a phei puya a thu shat chuan Betty chu a ti hlim ngai mai khuma gift lo om Archie an han mu chuan Betty birthday ani ti she chuak ve che in Betty ne na chuan ngei dam adil mol mola atuk lama len chwa puya som zui zatin a ho santani atuk lama Betty chu a chianu ei thelithona pem salon lama asamte va siam tirin a phur to hleya ei thelero chuan Archie te chuan meichhia zong zong deuh tho a len chwa pui fo ani lom ni ti in a chianu chu a lo phur pui chi alova mase Betty chuan a lo in thak danglam ve meyang ti in Archie thlawang chu a lo ho ve chang chang chumi hnuwa Archie chuan cycle thar hlak a ron present ve te miala I moi lutuk a han ti zeu te chuan Betty chu a tuiral zoi zoi ani ber an hmun du le ngei nat em Green Park a ngei mei chuan anin khal pheya khothim chak thlengin hun an hmang du na Archie chuan London a kal huna po Betty le an Green Park a ngei tur zia te a soi no anu a Betty chuan a du ni ti shesa kar ni om zia zangin a ron nei tul tul mai le ngal chu vele Betty chuan ho hun to ti in anin lama anin khal ho le a anin chung ve ve a anin lu san ma in Betty zok chuan a du na chu thup zo ngang lovin a to pa chuan anin fop ve tange nge ni zan lama thil khen dan zong zong chu Archie chuan a thian pa jacket ne na a shil ve a Betty le Veronica te chu a du ve ve thu le thlan zok tur a shet lo thu a soi mau mai mase jacket a chuan pakhat zok zok thlang fel mai tur le ani lo pon an man chhuat tak tak ma a Betty te thian dun chu beto lo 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 turin atia a lo hlo thon pui ve em mai ni Archie po chuan a thian pa ron ang chuan a chaslui Cheryl Blossom hing lam mewin a kuta beng ta chiama Veronica te thian dun chu an lung oi lo kher mai in rin ni zan lama founders ball party lo om tura po Cherry li chuan Archie chu kalpuya aron som tangeya alo o ve mei boka wang chuan Veronica thin rim chuan Reggie chu som ve makin Betty ro chuan diltona akal pui ve thung do nani zanlam party a chuan an kal ho tangeya mase Archie le Cherry le te inkar chu fu hlei thei tak tak chuang lawin Betty a mu vele akal san le dai Betty ti tau chu va zuin London akal huna chuan aron le to kher lo tur thu le ata na hla a phwa sak thu avashil zewa Betty chu akhile var var to chumi hnuwa Veronica ne na chuan ngei dam vadir le in atan hla phwa sak thu avashil vele a hla thu thlum tak mang chuan Betty le Ronnie te thian dun chu a thlem lung oi le thuaya an thian dun chuan a chhai ton sak zak mai ni atuk lama Betty pa le khabudor kum tam tak chung an lo en kol to chu dor nei tu paron kal chuan Mr. Hiram Lochan alei sakdon wangin kar khat chunga anin thiar chhuwa mai angai thu aron soi tatlat mai Betty le apa chu a chhong hlea anni chaulo po Green Park bul hnaya dor zong zong te chu hotel saktum ani wangin lei sak ve kan tumani Betty te pa fa chuan ti theidang an nei chuan lo wangin an bungrua te chu an thiar chhuwa angai ta ni atuk lama an thian ho cafe anin hu khom la yin Archie ron lut chuan phur em hian
London Betterton College lama admission na ti fel to thu aron soi ham hama lompui na thu an hlan sap lain Betty ro chuan hlim mel apu ve thei tlatlo vernikai ne na chuan ipa wangin kapa bookstore ti to pani sin ti in alo chhuat chhal ti tameya Roni po in apa na chu athawang lo ho ve vatin an chian tun chuan an in nial zuya Betty chuan nuwa po an chian ho chu an thu in mulei theilovin Archie London kaltur thleng chuan Riverdale in boina ato mek laya tlanchiat san tuma pu in an dem ti don mai Council leader Mr. Dawson chuan meeting a hotel din chungchang a han soi chuan member zinga remtilo tu anom ngal panga mase chung adulo tu te zinga mi Mrs. Otter chu Mr. Hirama chuan lokna tam tak antel tur thule afapa thlenga manager hlan kai atiam ta ka chuan min thei hlawin vot panga lai an hu pha a hotel saturin council phalna an nei ta ni vernikai chuan anu hermoini hena alo wangin sakchiam awangin Betty pa chuan reilote a an le khabudor aya lian zok le hlo po thathok hat taka na amule hlawa an chung kwa chuan an hlim khop mai a chian no vernikai wang leo ani ti a shathiam ngala lom thu vashil pa in ngaidam avadi le a Veronica po in lo ngaidam makin anin chian chatna chuan ngaya ole ta ni Archie nu le pate anniversary alo thlen chuan an chen rual tha tenen hunhlim om tak an mang hawa kilkhata Archie po in du thu lo sam kwal velin jacket nena Betty le Veronica te chian dona chuan du thlan zok tur a hriat meu lo awangin thinlung pahnih nei a chak thu te alo soi ve mek jacket po in boina ato tak ma in pakhat zok a thlan ngei angai thu a shil na chungin Archie chuan nula te chu avalam pui zui zat zan reide nuwa Green Park le hotel din chungchang te chu an soi hawa Archie chuan Reggie pa nena ma an lak tak ma a council te va be mei turin hantia mase Ricky chuan ti thei anei bik lo thu in alo chang ani Green Park chu an kho chau bul le Riverdale Heart ti hiala an lo vo an ngai hlut em ania Reggie chuan council te chu keima nge gin kava bedon aron ti chuak hiala apa po in alo rem ti pui thlap atuk lama Reggie le Archie te chu office a vakalin Mr. Dawson chuan Green Park a hotel an saktur chuan tourist tam tak hui khomin an khotan veka hlok na tur ani thu alo shil molmola ma se Archie te chian dun chuan Green Park a an thingkung hlut em te ki thluk chu an rem ti lo hul huala council thuthluk na chu mipui tamzok pon an pom lo thu an soi ve nga tani chuta an pia lo ka lo chu Mr. Sam chuan Riverdale mipui za a somnga talin petition an sign ani phot chuan council thuthluk na chu thlak danglam thei ani thu aron soi tak hau mai le an mani takhi chu kumtling lo an ani wangin petition lo sign po ni se chiartel an ni don lova Reggie chuan mipui te minnan apa newspaper a articles ya mei chu thaberin a sheta a newspaper toplama instruction da telin chuta chuan mitidin petition chu an sign thei don ani Reggie chuan a articles ya chu apa wa mu masate te in apa po chuan cha ati thokhat hle London lama Archie pate po in ticket le engkim lo pe fel sakin Archie chu a phur to hle a atuk lama London lama akal tur thana ni ba fomin Vernikai pa lake house lama weekend mang turin an chua khawa tuite wa chengin anril ru an vati thoveng le ria Archie le Vernikai po anin nei sot le to viau mai anin fop lai chu Betty la chuan lo mu fu zuin aril ru an na hlea an hodon thlengpun Archie chu a be chadu to bik lo Archie la chu shil heilet ling zokin ti swal anei om reng a she hau lo le ngal lelama Mr. Hirama chuan Reggie article chungchang kha lo shefu pal hlowin an office nge avakal chila vadan vat atumani Archie chuan chanchin buwa engma chu ani lo ti a hriat vele
an thian dun chuan Reggie pa chu an va chhuat chhal nga la mase Mr. Mentela chuan a phena Mr. Hiram Lodge alo tel ve reng ani ti a hriat lo wang chawa remti pui ani thule an chanchin buwa fan ron lut te chu Lodge industry achang ani wangin article chu an chhuah lui ngam lo thu alo shila Reggie chu apa chunga alung oilo khop mai school lama an thian nu Veronikai chu article chungchanga apa hena lova shil rutua an pu mi a Veronikai chuan engma a soilo thu a shil molmol chungpon an ngei thlak sak du der lo Veronikai chuan apa chu va chhuat chhal vele chhongin a thin rim hle a chuta Mr. Hiram chuan an project chu mitam takta na hlok na tur ani thu a han soi dek deka Veronikai in sum zo lo chuan ka thian te zong zongin nangma wangin min huat pha Green Park a hotel sakitum alom nangma hlok na tur ingei to awang chawani khati in a chang ve ta piap piap mai apa la chuan thian thar nei mai tur le sum do na vek ania mimal thila lak chi ani lo thu in a lo zil zek atuk lama Archie chu apa chuan passport le lekha poimo dangte a pe a Archie chuan apa hne Riverdale atanga chwa ve du lo chante chu azot ta phonga apa chuan Archie pu ngei po in London lama ho atum zet nuwa India mangai na wangin a cham hlen tak thu soya India chu an in ani to a an kalbo vekani chuan Anglo Indian soitur po an omto meu lo tur thu in alo chang ve ni apa thu soi chuan aril ru hne tariawa Green Park lama ama thing phun ngei bula chuan vakalin ai ngei to boy ta hle zana Betty nen Green Park a chuan in mu in Archie chuan Betty nena a biak dur lo chante chu azota ngei damadil mol mai Veronica nen an inkar wanga ni le ni lo te chu azot chiama a be sei lo dewin Betty chuan Ronnie nena in inkar hi chu a special ema lawin rol lo top tur kani sin ti in lo chang dei mai chu mai baka Reggie nena Veronica an pu na po kha an hriat swal wang mai ni a ngain a thian nu thlawang chu a hautlata keimani ang thawin Green Park hi angai hlu ve thawasin ti in a soipui zui ta dei ani ti chuan Archie chu in lama a ho nuwa anu le pa te hna chuan London lama kal adu lo thu awa shil le nu no a anu le pa te po chuan a thuthluk na siam chu lo pompuin an hria thiampui khop mai ti chuan a tuk lama an thian te nen in thurualin ko thler tina an article zia te chu an mani ngegin wa kwal puin an sem dara an mani thlop tu te piang chuan petition chu an lo sign zel bokani Veronica ero school po kal du lovin in lama a in khong chota Reggie po in a article chungchang report tu kha Veronica ani lo ti shetchuak to in vabiak ero alatum ri lo thung Christmas hun aronin herchana chung kotin anin buat sei mup lain Veronica ero aphur ve te reng nen anule pati chu sumdo na thila an lo jin chuak daya akho har she tilutuk chuan a thian nu Betty chu va munge nge in Betty la chuan alo ko avong vonga anule pati pon fanu ang me alo lom lutin an lo fel ema Betty chuan article report tu ani lo ti an hriat chhuah vek to thule Reggie te po anin thiam lo thu a soiluama chumi hnuwa Archie nena anin fo thu thlengin ein puan ta vek mai Archie nen inin mangai zia ka hmu hian khatiang alo ti lo top tur kha kani sin ti in ngai dam adil molmula Veronica po chuan mangai na zia Archie na shereng reng lo tingi a ma khan min shil mai lo shian i lang chuan ke ma zokhi ka in thiar film mai turania ti in alo chang hlo zoka ti chuan jak heta hna Archie ril ruput mangdik tak she turin an thian dun a play kwaldan zong chu an dop tangat ngata jak heta po chuan chung chatui mel tak tak te chu nar zo ngang lovin Archie chu a puan ta vek mai an thian dun chuan Archie chu va chhuat chhal ngalin a hla phua chungchang thleng khan an va chong el khum chiama Archie la chuan an pahnia adu ve thule tuma ti nat adu lo wangani thu in alowin soi thiam na samai masi athu soi chu an ngai poimo te chiam lo
Vai khat ma an chian dun play kwal to lo tura voder velin an kalsan le tani. Atuk lama petition le kha te chu an chiar hawa. Signature sang khat zan hi lai chum ho to ma se nili aliam le meu chuan Green Park lama na an ron chan to mai don sia. Atopa dil to na radio siam chup chu man sakin Riverdale mi pui zong zong te chu Sunday chun festival an bot sei tura kalvek turin an soma Green Park chu an history an iwangin thaibo an rem ti lo thu le mi pui te thlop na an mamo thu an ron puang ta top mai ni. An be sei angegin mi pui te chu an ron kal khom ta chak chaka eile in item chi sang sang te bot sein vernikai po in athom no hluile abung ruwa eng emo alo phau chuak ve a ethelin samlo siam sakin Betty chuan kek tuinai tak tak alo siam ve bok chung an thil phau chua te chu puisa aya petition a sign turin an lo ti zela an tumru ema wangin an chung te pon an thlop zia an ron lantir ve ta sap sap mai mi puiten an thlop thaboka petition sign tu po an mu thaviau mai mase Mr. Dawson a chuan petition le khachen khat te chu alo thup ruzal zala petition an han chiar zo meu chuan an tling zo le tatlat lo Dawson a chu a thoveng huaya alom kher mai mase le Mr. Sema office chunga ngoi bura a chutlain fan ron vir chuan Dawson a le khathu ruk te kha aron chem thlata zut zut mai ti chuan vote chu an chiar thale ngata signature sanga zaruk lai thelu ni in save the green petition chu a hlotling ta ni Archie te chian ho chu an khopuma chuan an larta ema Mr. Hirama po in a fanu te chian ho tumru na le theina a han mu chuan chuang let ling zokin lompui na thu a hlan zok hiala Archie te chian ho wang leo lewin Green Park chu chan hi mania kumthar hlim om tak an man thei pha ta ni